Inzavaiin chibai ka buk vek che u. Pastor Bo khan thu a sawi dawn tih episode tawp ber mai kan lo chuangkai ta der mai a. He thil thleng hi thil thleng tak tak a ni a, phuahchawp emaw kha kan tih niin a lang a, phuahchawp a ni lova, chu tak chuan a ti ngaihnawm em em a ni. Tin, a ziaktu pa ngei hi Reverend Lalsawma a ni a, ama chanchin kan chhiar mek a, ama tawn ngei a taka thil tawn kan chhiar mek a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni e. Pangana kan inhmu ta thlamuanna leh lawmna. Ka chhohna ah khan ka chhuk leh a, hlawhlai kal kai tum bawkin mau hmunah ka phei a, chutah chuan ka thlang ruamah mihring tawng ka hre leh ta a ni. Mipa tawng hlir a ni a, thian te kha chu an ni lo ang tih ka ring a, ka zuk au ta a, Enge in tih? tiin mahse min chhang nghal lo, an chho liam mai ang tih ka hlau va. In haw dawn chuan thu ka chah duh cheu a nia ka ti a, min rawn chhang ta a. Ka pu, i awmnah khan lo awm reng rawh, kan lo tlan e, an ti a. An lo tlan chu an chak ngei mai, nghal rual tlan ang mai an ni. Ka awmna chung lam panin a pai vatin an tlan a, ka zawn an pel hman a, ka ko chuk a, kan han inhmuh chu eng dang an sawi lo. A va lawmawm em, a va lawmawm em, chibai, i inhliam em? Na i nei em? I ril a ṭam em? An ti mawlh mawlh a, an lam tak tak a ni. Mi 12 an ni a, an zinga tlangval pakhat chuan, Min lo ngaidam teh u, ka han ṭawngṭai teh ang, tiin Lalpa, kei misual ber ṭawngṭaina i chhan avangin lawmthu ka hrilh a che. Hallelujah, Hallelujah, tiin ramhnuai khawk rum rumin a han bei ta mai a. Kei chuan ka rilruin, Teh chiam i leh a, ka ti deuh a ni. Ka chungchanga an mangan zia pawh la hre bik hek lo i. Mautheiin tui an thal a, min intir a, biscuit chhang school time min eitir a, pathum bak chu ka ei peih lo. Ka silai leh ipte min laksak a, in lama thuthlen tur tlangval chak an intir a, ral leh lama mi awmte au tur an inhrilh a, tin, kawng tum a hmaa ka zawh kal zel kha pawh chhoh nan kawng sat an insiam bawk a, muangchangin khawlam kan pan ta a ni. An ni nen kan inhmuh hi tlai dar nga a ni tawh. A bova aiin a hmutute an lawm zawk. Heta tanga khua inkar ngawt pawh ngaihnawm tak a ni. Ziak vek dawn ila bung khat tawi lo tak chu a daih ang. Mahse a tlangpui chauh ka sawi mai ang. Kan haw kawngah chuan ruak a kal ka ni bawk a, ka chak loh phung mai lo chu chauh pawh ka hre tawh lo. Ka hnung lamah ka tluk hlauhin min veng zel a. Kan puang che an han ti thin a, an lawm em avangin min puak pawh an peih tak tak niin ka hria. Ngawi rawh u, puak ka ngai lo ve, ka ti zel a. Lei let thlamah kan chawl a, thingpui an han lum sauh a, a thlak tur thingpui fe chu a awm hlei lo va. No beng nge uaimeno khat tlatin biscuit chu an chawkawi a, min eitir a, ka harh ta huai a ni. Hmuaktu pawh an duhawm. Thlam atang chuan kan chhuak leh a, mau hak mual tung er awrah hian kan chho a, Kohhran upa in mau tiang min sah sak a, a khat tawk hian kan puang che, kan zawn ang che an ti leh thin a. Ka ning ta deuh a, fiamthu in tei ve ta che u, ka kirsan leh daih mai tur cheu a nia ka ti a, an nui a za hle. Kawngah chuan a khat tawkin hmuaktu an lo inchhawp chho zut tawh mai. MHCP group an lo awm a, a chhakah yma an lo awm a, KTP group an lo awm leh a, eitur in tur nen lawm thusawi tawngtaina hmangin chibai min buk zel a, an hmangaihna avangin ka lawm a, mahse a zahthlak chho veng veng bawk si. Vanram kawt chhuah mipui khua kan luh dawn chuan hmuaktu ngawt pawh kha mi 60 lai an ni tawh a, khua kan lut anga inah kan haw mai dawn emaw tihna ka laiin kawt chhuah high school gate kawnah meipui chhemin khawtlang mipui an lo awm hmur ta mai a, hel theih ni hek lo le. Kan su chho ta chu a ni a, nalh deuha kal duhin ka tiang hawl pawh ka dah a, ka zahzia leh zamzia chu London te ka hre chhuak rum rum mai a ni. Kum 1984 a Mizo Gospel Team Zaipawlin Wales leh England an fan tum khan thusawitu-ah min hruai ve a, London khawpui campaign City Penetration, Billy Graham-a Crusade an nei a, Cliff Richard te pawh an zaina ah khan minute sarih hun min siam chak a. Queen's Ranger Park Stadium-a sap ram mipui 2000 rual zet thu kual pup mai hmaah kan team ten milu an lam a, hla an sa a. Chutah chuan kei kha hun rei lo te chhung Sap tawnga rang tawka thusawi tur ka ni a, chumi ai chuan Mualpheng kawtchhuah hian ka zam zawk deuh a ni. Mualpheng mipui chawlhni hman dan, Mualpheng khua hi khawtlang thilah khawchang rual tha ber pawl an la ni awm e. A phenah chhungkaw hrangte inrel neuh neuhna chu awm ve pawh ni se thudang a ni a. Chhiatni thatni kan tihah hian a khawtlangin awmni an kham mup thin. Inneih te, lungphun te, lawm ruaiah pawh hian an infehsan lo va, an che ho vek a. Mizo nana phungthluk kawngah Mizo ze hlui mawi tak kha an la vawng nung a, engchen nge chuti an awm zel thei ang tih chu zawhna a ni e. Ram lama Advance Party inrin zanah Pu Thangluna ho pasal tha pali chu ka inngahna thlamah dar sawm pakhatah an lut a, i thil hnutchhiah te kan hmuhin a tha lo ka ti khawp mai. Eng eng mah king lova zan chu chen i bo khan min ti mang ang a ni, Pu Thangluna'n a ti a. Zanah chuan tihngana dang awm hek lo, khawvar an nghak ta a. Khua a varin ka hniak an chhui ta zar zar a, pasal tha tih takah ka hniak chu ka sachanna thlengin an chhui thei mai a, mahse an buai ta a, ka hnu hma zawngin an kal kual chiam thin a, an hmu si lo. Lui khawk rawk leh kum kar an dap a, engmah an hmu lo va, sahlauhawm hnu hma an hmu bawk si lo. Hnahthel a tamin hmun a rem bawk a, sachanna atanga ka let lehna hniak an chhui dawn fuh lo hlauh a ni. Bozawng Battalion an din. Sunday School tan zawhah thu an rawn puang ta. Rev. Lalsawma ramvak zirtawp nia chhuak kha a la hawng lo va, a thei apiang a zawng turin kal tur a ni an ti a, mipa chu an chhuak ta deuh vek si a, hmeichhia pawh an inkhawm zui thei bik lo va. Mualphengah sipai bang an tam bawk a, bozawn dan an rel hmang pawh a fel hle. Zawng turte chu company parukah an inthen a, an tuam tur mual leh ram an insem a, chutah pawh a tul angin section-ah an inthen leh a ni. Mi tam takin an chawfun bakah ruang tuamna tur puan thar an ak bawk. Ramhnuaiah chuan kuk dan chi hnih chauh hman tur a ni. Kuk mai nei lo leh kuk mai nei en a, amah kan hmu a, kan tha e tih inhrilh nan kuk mai nei lo bul hata kuk tur a ni a. Bina, amah kan hmu a, kan tha lo tih nan kuk mai nei a tawpa thluk rai a ni tur a ni. Amah hmuh loh chuan kuk hauh loh tur. Chutiang chuan val tha zawng zawng chu ramah an kal ta sung sung mai a ni. Information Centre, khua atanga mel khat tlang thlir tlangah kan aurinna PSET nen Centre an bun a, chu chu khua nen a inau phak a, chuta tang chuan a khat tawkin hmuh a la ni lo tih an puang reng a, a tawpah hmuh a ni a, a tha e tia khaw mipui an han hrilh kha chuan khawtlang chu lawmin an khat a ni. Sunday School kha an nei zik tluak ta lova, chhun inkhawm chu a hmingin a awm a, upa deuh mi paruk vel an kal a, an tawngtai a, zan inkhawm biak inah an nei lova, kawtchhuah khan an inkhawm a ni ta ber e. Sunday School hun atang ka chuan inchhungah pawh awm mai mai thei kan awm tawh lo, khawlaiah kan chhuak a, inah kan lut a, kan chhuak leh a, kan tei huai huai a ni ber mai. A then tawngtaiin an tang a, mi tam ber chuan i thi tawhin kan ring a ni. La dam i nih pawhin i chau chhe viau tawhin kan ring. Tawngtai zingah chuan a la dam e, him takin a lo haw ang tia sawi te pawh an awm a, mahse kan ring ngam lo deuh a ni tiin nula hmingthan ngilin min hrilh. Mualpheng chauh ni lovin rual lungkhua pawh an phawk leh ka, khawlaiah au rinna an vuah a, a kha tawkin an au reng a, rul chawm leh keifangah pawh titi dang a leng lo. Keifang VC member te leh Forest Range Officer te pawh ram atanga kan haw thlengin Mualphengah khan an awm reng a. Keifang VC chuan Pathian ni zana an la hmuh loh che chuan thawhtanah a khawnawtin kan lo chho ang a, ramhnuai kan dai chhuak reng reng ang kan ti a ni. Tiin min lo la hrilh ta deuh deuh a, mipuite inpekna a ropui em em a ni. Tin, khua kan thlen veleh khan tlangval tlawm ngaite scooter a tlanin rual lung, rul chawm leh keifangah thu an zuk thlen vek bawk a ni. Luka bung 15 tehkhinna Luka bung 15 thu tel lo hi chuan bo thu hi ka sawi duh lo a nia. A tira mak ka ti em em chu ka bo ka haw leh kha mualpheng mi tu mahin Engati nge i ram vah? Engtin nge i bo? tiin min chhuahchhal hauh lo va, A va lawmawm em? tiin min dawng vek a. Ka zak lo sawt a, Pu Sandiala phuah chang pakhat thu kha a lo lang nghal a, Misual sim chu vanramah chhuahchhal lovin an lo lawm dawn. Engmah min zawt lo vang a. Ka bona chanchin te vawi tam tak bo mah ila van ka pa in a ni, Kristianna bu number 225. Beram bo hmutu khan a beram bo dan leh a va zawh chhuah dan a report lo, an lawmpui a duh mai a ni. Duli bo hmutu pawh chuti bawk. Fapa tlan bo kir leh khan a pa hnenah thiamthu sawi a tum lova, khawngaih a ngenna thu a sawi a. Chu pawh chu a pa khan a sawi zawh tir hman lo. A lawm nan thawmhnaw hlui a thara thlak sak leh hlimna ruai ṭheh a ni nghal rup mai. Vanah pawh bo dan an sawi fiahna a leng lovang. Thil hnuhnung leh bo hnu hmuh vanga lawmna chauh a awm dawn a ni. Ngaihdan thenkhat leh fiamthu Pastor si Sapela ramvah reng reng chu sorkar phal loh thil ti a ni a, Pathianin a ti mualpho a nih chu tih hi ngaihdan tlanglawn tak a ni. Dik pawh a dik mai thei a ni. Kan sawi zawh tak kha ka chhanna ni mai sela. Mualpheng khua Pi Thangchhingi chuan Pu Sawm i lo kal leh chuan ramvah thuamhnaw tel lovin Kalvari thuamin rawn inthuam ang che aw tiin a sawi a. A ni khawp mai, mahse ngawi teh, Kalvari chu khaw chhungah a awm lova, ramhnuaiah hian Kraws pawh a fiah ve bawk asin mawle ka ti a, kan nui bawrh bawrh a. Saitual Pilai Ziki chuan, E, Isua i lo ang hle mai, ani kha ni 40 Setanan a thlem a, nang pawh ni thum lai a bei che a ni, a ti a. E khai, chuti zawng hlir chuan sawi ang aw, ka sang deuh sawtin ka hria e. Mahse, Pastor leh Upa la bo ve phak loh chu ka dah hniam mai ang tih a hlauhawm a nih chu mawle, kan ti a. Pu Manthawnga, Mualpheng pasal tha chuan, E, nang zawngin sih sei te chu a hmuhin i va hmu nual a, i thleng thui deuh e. Midang chuan an thawm kan hriat hi a ni mai a, a changin sa emaw tiin kan veh a, kan hmu ngai lo va, a changin silai pawh an kap a, mahse an silai ri inkhawk a nei ve lo, a ri thawr ringawt a ni. An silai an tih rik tawh chuan haw vang vang tur a ni mai, sa a chan chhuah theih tawh loh tiin a sawi. Ani hi chuan kum tam tak chhung a lo fiah tawh a, a ringhlel hauh lo, hlauh lah a hlau hek lo. Pumana sawi dan hi mualpheng pa tam tak te ngaihdan a ni. Pawl dang mite sawi duh dan. Thaw leh ni October ni 18 kha MZP Band a ni a, motor reng reng a che lova, Keifang Pastor Rev Lalrongheta chu ke in a lo chho a, Keifang panin kan chhuk dun leh a, ani chuan nimin khan Saitual hmar vengah kan leng a, Salvation ten i bo tu hi sawi nuam an ti teh asin. Synod Pastor un leh chhuan vawr chu silai nen sapelin a ram vak a, Ramhuaiin a hruai bo a, puk ah an dah a, a zawngtuten puk atangin an va hnuk chhuak a ni, an ti a. Ka awih si lo va, ka hnial thei bawk si lo a, a ti. Ka bo kum kha chuan chutiang deuh leh a aia nasa zawka sawina pawh a leng vel nuai nuai reng a ni. Kum tawp synod lai pawh khan ka pastor thian zinga mi pawhin Lasi Zawla min tifiam vel ve tho a nia. Mahni ngaihdan, Mi hlim chu ni ila Pathianin min bo tir a ni ka ti deuh thaw awm e. Tun thlenga mak ka la tih fo chu ka bo tanna leh chawlh nia ka mi zui te kha a ni. Bo tan dan kha awih thiam harsa ka la ti tho a ni. Ramhnuaiah hian kalsual palh chu ram vak mi zawng zawngin an neih ka ring a. Bo tak tak em hi chu ka inring ngai lo. Ka chhungte pawhin bo turah mi ngai lova ka bo tih an hriatin ka fanu pawhin Ramhnuaiah ka pa a bo va maw? a lo ti a ni awm a. Mizoin mawlhtu awm an tih hi nge ni anga tar at a che ve tawh em ni ang ka hrethiam lo va, en laiin hmun faiah ka bo tan tlat a ni. Chawlhni thiante kha a dah dan ka la thiam chuang lo. Aw kha vawi riat hriain ka inngai a, a hmasa ber chu ni chhuah vela mi kha a ni a, a hnuhnung ber chu ka kalsan lai mi kha. Hmeichhia vawi hnih ka hmu a, mipa vawi khat. Mifing deuh ten a taksa chak loh vang a ni ang, a hriatna a buai a, a mit leh beng a chiang lo bawk a tin ni an tih pawhin an ngaihdan chu ka zah tho a, ka ngaihdan erawh chu a sawhsawn lo khawp mai. Miin ramhuai ti an chak a, mualpheng ho pawhin an ti deuh vek a, mahse kei chuan ramhnuai huai tih hi ka la duh tawk chauh zawk a ni. Bo ka ni a, bo sermon thuchah sawi tur a lo chhuak tha viau a, rilru a chiang thupui pasarih tar lang ila a dang pawh a la awm ang. Pakhatna, Setana hi a tak a ni. A thlem phak loh an awm lo va, inveng lo chu hruai sual thei loh an awm hek lo. Thlarau mi leh kohhran hotu pawh. Pahnihna, Kalkawng chiang sa zawh duh loh hi bona a ni. Chutiang chuan Setana'n hna a thawk a. Bible leh Kohhran laka thuthlung hran rek zawng zawng hi mi bo vek an ni. Pathumna, han kal sual meuh chuan tel ve tum an tam thin. Isua'n zawl nei der a ti a, Paula'n a sawi tam khawp mai. Palina, chatuan khua a var hma lova bo nih inhre lo an awm dawn, an inhriat chhuah meuh chuan a tlai tawh ang. Pangana, rin thu leh ngaihdana kawng zawn chawp hi a him lo hle. Parukna, bo hnu lo kir leh lawmna aiin a hmutute lawmna a sang zawk a ni. Vana mi an lawm zawk ang. Hei hi chhungkua pawh a dik zel ang. Luka bung 15. Pasarihna, bo loh hi a tha a ni. Bo chu a buaithlak em mai. Hebrai bung 12 chang kua, thawnkhat Petera bung hnih chang 25. Awle, ka tih zawng kha a ni a, lehkha chhiar mi kan ni lo va, awmze bo thaka kan chhiar tum te pawh a awm awm e. Chute chung chung pawha min lo ngaihthlak sak tute zawng zawng chungah thinlung leh tih tak zetin ka lawm a, ka channel tlawm tak hi min lo ngaihthlak sak a, min lo thlir sak zel tur cheu pawhin inkhawngaihna ka rawn ngen e.